Darlawn vcp ten hei min buaipui mek a. Darlawn kan vcp te an nih hi Zion Ministry min buaipui a hei. Esteri te thian dun te nen leh Darlawn joint VC te an mahni zai an hmuh chhuah te sem chhuak turin kan kal mek a tunah hian ih damdawiin kan pan phawt a ni Darlawn PHC an tunah khian damdawiinah khianin damlo pahnih an awm a chu chu kan han kan dawn a ni tunah hian kan kal mek a. Kan thleng chho tep tawh a damdawi veng chuan hetah damdawi veng kan thleng chiah a khi primary health center Darlawn. Tep e thleng a ni tunah hian Darlawn hei Zion Ministry ka thiannu a nih hi nula Lalruatkimi. Ania Darlawn VC joint VC te leh aw khatiang ho kha hei min tawiawm tha khawp mai a khawtlang nu leh pa ten tunah hian Darlawn damdawi in PHC ah kan sum hmuh ang ang te damlo harsa pualin ihh pawr fan atan dah luh kan tum mek a VC ten hei min hruai a tunah hian a hmun hma Darlawn damdawi in chu kan thleng a hei sasa pu Sangtea a ni a joint VC secretary. E hei maw Zion Ministry te an ni em maw Zion buan a neitu te damdawiin ah khan damlo vel kha an hria a an zai hlawh atang pek ve ten dunia khan lo dam thil mai rawh aw. Aw kha deuh deuh kha. Darlawn PHC ah Zion Ministry ten Pawrhfan ah an pe a ni. Aw lang hman chiah. Hei kan vcp te hi ah vc an fel hlawm lutuk a ah an ni zar hian hei kan hlawhtling a an zarah kan hlawhtling zel a hei. Kan in nia kan in hre tlang zel dawn nia kan let leh tawh dawn a hei pu Sangtea a ni a saw pu Chawia te pu Apuia te mahni aw an mahni avang hian Zion ministry hi a hlawhtling a ni.